He ka channel hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a. Ka channel thawnthu huangah hian Mizo thawnthu, Lasi, Pasaltha, love story te, thlahrang te chi hrang hrang bakah naupang thawnthu chi hrang hrang ih hnam dang naupang thawnthu ang te a tam theng ber rawn tihchhuah ka tum dawn a ni. Ka lawm e. Ramhuai thinlanga a chhunzawmna. Liandula chuan a rilruin Thinlanga chu a lo kal tawh lo vang chu maw? a ti a, a thlam kawngka chu hnangin a tawn tlat a, a mu ta a. A tuk zing a han tho chu a thlam kawngkhar chu a lo inhawng huang mai a, a puan chinah te chuan thisen a lo intheh kai liai luai mai a. Liandula chuan, Ehehe, kan Thinlanga chu ngawi tak rawh, ka la kap thuai ang che, a ti ringawt a. A thlam bula siah chuan a puan te chu a han su a, a pho a, Zanin chu thinlangah lo kal leh takin ngalhem kan kam teh ang, a ti rilru ta a. A thlam leika lo luhna chu a han hung a, lo luhna tur lai chiah a zuah a, thingtuai khauh tha telh tawlh ngalhem atan a la a, thlam leika kai chhohnaah chuan ngalhem rinawm tak a han kam a, thlam kawngka kamna tur a siam a, zan mut dawnah ka kam ang, a ti a. Chhun lam chuan a vau lui kam velah a ram vak a, a ram vahna lamah chuan vahrit pachal a kap a, thlam lamah a haw a, a hlim khawp mai a, Khawnge zanin chu vahrit sa hmiang aw tiin phur takin a thlam leika an lut chho chu a ngalhem kam kha a lo theihnghilh a, a han dai per ta mai chuh. A ngal a rawn hem pawp mai a, a let hawl hawl mai a, a na ti khawp mai a, a vial ngawlh ngawlh a, a va han na tak em! Thinlanga tuar ai ka tuar a nih hi, a ti a, a vial a vial mai a. Vahrit sa pawh tui tangin a ei ta lo a ni. A vanneia hemi zan hian thinlangah a lo kal lo hlauh a, tui takin a muhil thei a, zing a han thawh chuan a ngalna pawh a lo zia awm tawh a. Rawngte han bawl leh a han bawl leh a, a vahrit sa ei bang te a han ti lum leh a, tukṭhuan ei kham chuan a chawl a. A vaibel te atana rap chung sira a sa thang Tel inkhai chu a han hmu a, E, vawiin chu sanghal thang kam teh ang, buh lak a hun tep tawh a, lovah sanghal te an lo chhuak ang e, a ti a, sathang kam chu a rilruk ta a. A thang te chu han enkual a, a rinawm leh a tha tha pathum chu laiin thang thum chu a khan tha leh rinawm deuh deuhah kam a tum ta a. A vauah chuan thang chu han kam kual a, a thang kamna te chu an khan tha hle hlawm a. Sanghal sa kan ei ngei dawn e, a ti rilru nauh nauh a. Thangte han kam zawh hnu chuan a vau then lai chu a han vai fai a. Chutah behlawi te sikin thlam lamah a chho leh ta a. Zanriah tur atan rawngte a bawl leh a, behlawi a bai a, rawngbawl a han peih meuh chuan ni pawh a lo tla tawh a. Khua pawh a lo thim tan a, unau hmelhai an tih ang vel a niang. An thlam chhak chu a phe zuau a, Tual sum su a rawn su ta mai. Buh inthum rawn ang ri mai hian tlung tlung, tlung tlung a rawn ti ta dawt dawt mai a. Liandula chu a phu chiang kher mai. Eheu, eheu tiin pawnah a tlan chhuak a. Engmah hmuh tur awm si lo. Thlam chungah te chuan a ri tlung tlung zel mai si. Liandula chu mak tiin a hawi ho mai a. Tual sum su ri pawh a reh leh ta a. Liandula chuan zanriah te an ei a, a ngaih a tha zan lo nen zana khaw lama hawn mai a rilruk ta a. Mau meichher a han siam a, a han chhi hluai a, in lamah a hawng ta a. Liandula chuan meichher chhi hluaiin in lam a pan ta vang vang a, khua han hnaih deuh hnu chuan a hnung lamah mi kal awm vein a hre ta tlat mai a. A dinga a han en leh lahin engmah a hmu si lo. A han kal leh chiah chu a hnung lawkah rawn kal ve thawm a hre leh thin a, a han din leh a ding ve zel mai si. A han en lahin engmah a hmu si lo. A kal ve leh hian a hnung lamah pen thawm ri thlarh thlarh hi a hre leh thin a, a han din chuan a pen thawm hriat chu a reh ve hmiah zel mai si. Mak a tiin a hlau rilru ta riau mai a, chak deuhin a han kal a, a hnung lama pen thawm lah a rawn rang ve zel mai si. Chutah a han kal muang a, a pen thawm hriat pawh a muang ve leh ta a. Chutah chak deuhin a han kal leh thut mai a, a hnung lama pen thawm a hriat pawh a rawn pen rang ve nasa ta mai. Chutah Liandula chu a han tlan phut mai a, chu veleh Palianpui mai dum ren run hian, Eheu, i va han tlan chak ve tih leh rawn um a rual ta mai. Liandula chuan tlan pahin a han lehhawi chu a rak nasa mai a, a kut chuan a rawn bat du mai a, a rawn man pha tep mai hi a lo ni a. Sam phelh phungin khua chu tlan thleng ta a, an in an luh chuan an nu chu a lo awm lo va, a fapa kum sawm vel hi a lo awm a, Khawngei nu a han ti a, a fapa chuan A nu chu a pu te inah a kal, a pu kha a thi a a lo ti a. Liandula chu phawk hle mai a, a thlam chhakah tual sum su te leh kawnga rawn um tu te kha a pu zawn thla hrang a ni mai ang em tih te a ngaihtuah nauh nauh a. A han thu hahchawl vang vang a, a pu zawn te in lam chu pan phei ve ta a. Mi an lo khat huang mai a, a pu zawn ruang khuma an lo zalh chu a va kil ve a, an nu chu a lo tap hawm hawm a. An pa an hmuh chuan a tap chu a bang a, E, i lo hawng a ni maw? Tui nge ka pa thih hi rawn hrilh che a? a ti a. Liandula chuan, Tuman min hrilh hran lo, lo hawn tul tlat a hriatna ka nei a ka lo hawng a, heti hi lo ni reng mai a, a mak hle mai, a ti a. Engemaw chinah chuan pathlang lamah kalin Keihawla bulah chuan a zuk thu a. Keihawla chuan a lo be luam a, Ei, lo hawng chhuak a ni maw? I thianpain a rawn tlawh leh che em? a ti a, a nui huk huk a. Liandula chuan, Keihawl, i thianpa zawk alawm, nang chu a thut ve duh loh che a, kei chu min thut hrep zel a, min la rawn tlawh leh lo, a ti a. Hetih lai hian sumhmun lama ar chhiara ar te chu an ai ta phut mai a, an thawm a ringin an ai nauh nauh mai a, kawngkhar lamah chuan palian em em mai mittung kak rut mai hi a lo dak kur mai a, a han hmutu ho chu an ṭe nasa mai a, an inbawh let tawp tawp mai a, Karlova chu an thil hmuh chu a bo leh ta daih a, Liandula chuan amah rawn umtu kha niin a hria a, a bula thu Keihawla hnenah chuan, Keihawl, kha thil kha i lo hmu ve em? Ka lo hawnna kawngah min rawn zuitu kha a ni chiang mai, a ti a. Keihawla chuan, E, kha bi khan a rawn zui che maw? A lian hle nang a, kan mithi pa hmel anna a nei tlatin ka hria, i pu zawn thla hi a hrang dawn aniang, a tih lai chuan inchungah chuan tual sum su a rawn su ta dawt dawt mai a. Sum hmuna nula leh tlangval awm ho chu inchhungah an rawn inzial lut tup tup mai a, chutah tlangval huaisen deuh chu pawnah tlan chhuakin inchung chu an han en a, engmah an hmu si lo. Mahse, tual sum su thawm chu a ri tlut tlut reng mai si. Meichher a han chhi eng ta hluai mai a, engmah hmuh tur awm loh bakah tual sum su thawm pawh chu a reh leh ta. Thenkhat chuan an hlauin an an ṭih ru hle a ni. Zing lam chuan upa ho chu an hawng zo tawh a, nula tlangval ho chu inchhungah an la awm thap a, tumah sum hunah an awm duh tawh lo. Khawvar hma deuh chuan ar chhiara ar ho chu an ai leh ta nauh nauh mai. Tlangval huaisen deuh an tlan chhuak a, ar chhiar chu an va beng dawp dawp a, Hei! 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 tiin an han au a, thenkhatin meichher an rawn chhi eng a, mahse ar chhiar chhungah chuan ar han ti hlauthawngtu tur engmah an awm si lo, mak an ti hle a ni. A tuk khua lo var chuan pa ho leh upa hovin tlangval leh nula ho te chu an rawn thlak a, tukṭhuan eikham chuan tlangval hovin thlan an lai a, Fiamthu thiam deuhin fiamthu te thawhin an nui dar dar a. Heti hun lai thlan lai ho hian thlan hi an lai chak vak thei lo a ni. Fiamthu pahin an thianten vawi hnih vawi thum lei an han chehin thlan khurah zuang lutin an thiante chhawk an han tum a, an lo tang ve deuh bawk nen an han inchuh a. Hetiang reng reng a nih thin avang hian thlan laih pawh a sawt thei lo a ni. Val upa thu deuh leh fel deuh an awm chuan E, in thianten vawi sawm an cheh hma chuan chhawk turin thlan khurah lut suh u, thlan lei a sawt lo tiin an lo khap a. Hetianga val upa fel an awm hi chuan thlan pawh hma takin an lai zo mai thin a ni. Tlangval hovin thlan an han laih zawh chuan Liandula pu zawn pawh an phum ta a. Zan lam chuan nu leh pa, pitar leh putar nula tlangval khuar inah chuan an leng a. Zan a lo tlai deuh chuan tlangval khuar ina Riak tur hovin an puan thawh an rawn pu lut tan ta a. Upa ho chuan, E, i ṭin tawng u, tlangval khuar inriak tur pawn rawn input an rawn inpu lut ta e, an ti a, an ṭin ta hlawm a. Tlangval khuar inriak tur ho hi sawm lai an ni a, an mutna te siamin an puan te an phah sap sap a, an puan phah ah bawk chungin an titi ho va. An nui leh ham ham ṭhin a, zan te a lo rei chuan an mu ta hlawm a. An hmutui tlang hle ni tur a ni. An hnar kak kak hlawm a. Zanlai vel chuan an riahna kawngkhar pawh tawlh chu a rawn inhawng ri hrawk mai a, tlangval pakhat chu chu thawmah chuan a lo harh a. Chhuata kal ri thawm hriain kawngkhar lam chu a va en a, Liandula pu zawn pu kawhte pu kawlhte chu a va hmu ta mai. Ngawi rengin a en reng ringawt mai a, Pu Kawlhtea thlahrang chuan tap sira an vaimim chi tur khai chu a mal a, a seh ri bap bap a. Chutah Rappui chungsanga em te leh um te chu a theh thla ta rum rum mai a. Inneitute leh tlangval inriak ho pawn lo harh chuan Pu Kawlhtea chu pawn lamah a tlan chhuak ta zauh zauh a. Hei hi a tira tlangval lo hmutu Doliana tih loh chuan tuma'n an hmu ve lo. Doliana lah in engmah a sawi duh si lo. Em leh tuithawl han tla rem rum chu an chhar a, Rappui chungsangah chuan an dah tha leh ta a, thukah mei an chhem eng hluah bawk a. Engtia hetianga em te leh um, tuithawl um hi tla nge ni le? an ti nak nak a, Zawhtein a ti thla aniang an ti ta ringawt a. Doliana chuan tapsira vaimim fang tla phang te chu a en a, Pu Kawlhte thlahrang thil tih vek a ni tih a hria. Mahse, engmah chu a sawi duh lem lo va, an mu leh ta a, mahse hemi hnu hian hemi zan hian eng thil mah a thleng leh ta lem lo a ni. A zan hnihnaah chuan tlangval ho khuar inriak tur an lo hawng tak tak a, khuar ina leng ho pawh in ṭin zai an rel ta a, tlangval ho chuan an mutna te an han siam a, bawk chungin an titi leh a, fiamthu te an thawh a, an nui leh dar dar ṭhin a, an hlim phian mai a, khuar chhungte chu an muthilhna a rei tawh a, tlangval ho chu an la nui dar dar reng a, chutah bang chhak chu lunglian taka rawn den ang mai hian a ri dawp mai a, tlangval ho chu an phu suau mai. Chutah kawngkhar chu a rawn ri hrawk a, palian tak mai dum ren run mai hi a rawn dak hro mai a, a lian nasa mai si a, a hmel chuan Pu Kawlhtea a ang tlat hian an hria a, a lian em mai pawh a, inchhungah chuan a rawn pen lut ta mai. Tlangval ho hlau chu an ṭe chel chul mai a, khuar chhungte chu tlangval ho au thawmah an lo harh a. Mahse khuar chhungte an lo thawh chuan an thil hmuh chu a lo bo leh daih tawh si a, khawhar chhungten tlangval ho thil hmuh chanchin an han hriat chuan mak an ti ve hle a ni. Rei tak an han ti ti mam mam hnu chuan an mu leh ta a, tlangval pahnih phei chu an harh tlat mai a, vengmawng lama ui palian tak tih hriat u ruah ruah chuan an tiril ah a ṭham tlat mai a, an hlau riau mai, an muhil thei lo a ni. Zingkhua lo var chuan tlangval pahnih muhil ve ngam lo te chu chhuan lam eng eng maw siamin an inpu chhuak ta a, tlangval pariat chu an la awm a. Zan a lo nih chuan khuar inleng nu leh pa putar te chu an ti ti a, eng eng emaw sawiin an nui ham ham reng a, khawhar chhungte pawh an hlim ve viau a, han nuih ve leh hak chang pawh an nei a. An zinga upa pakhat chuan fiamthu han thawh a thiam hle mai a, a thil han sawi velah chuan a bula mite pawh an lo nui leh ham ham thin a. Lui kamah cho ak man dan ka hria, a han tih chuan a bula pitar chuan, Engtinge lui kama cho ak man dan chu? tiin a han zawt a. Upa chuan, E, a awl lutuk alawm, changel hnah hlai deuh hi la ila, kut phah leng tawkin zai kuah ila, lui kam tiau phoah chuan mu ila, changel hnah chuan inkhuh ila, chu changel hnah kan reh pawpah chuan kut phah rawlh chhuak ila, chawtlang hum ila, chaw akin a rawn ei ve leh khan lo man mai tur a ni, a ti a. Pitar te chu Pitar te chu a nuih a za bawk si, a awi bawk si lo. Nang pa hi chu thu tak emaw i sawi dawn tih nak laiin a ti a, a nui bawk bawk a. Tlangval inriak tur pawh an lo hawng tan ta a, khuar inleng ho pawh an ṭin ve tan ta a. Tlangval khuar inriak ho an lo hawn kim chuan a lo tlai fu tawh a, a hawng hmasa ho chuan mutna te an lo phah a, an lo mu tawh a. A lo hawng hnuhnung pahnih chu inchhungah an lo tlan lut a, an thiante pahnih chuan an thiante chuan, Enge ni ta? Enga tinge in lo tlan luh? an lo ti a. Anni pahnih chuan zawi supin sum hmun chhak lam ar chhiar bul saw va en teh u, an ti a. An thiante chu an lo tho a, hlau ang reng chungin pathum vel chuan kawngkhar hawngin sum hmun chhak lam chu an han bih ve chu. Palian tak mai mit de ru mai hian ar chhiar chu a lo zen do do mai a, chung tlangval pathum te chu an rawn kat lut nawk mai a. Chutih rual rual chuan ar a ai nghal tuar tuar mai a, inneitute an lo tho. Tlangval thenkhat nen sum hmunah an va chhuak, engmah hmuh tur a lo awm tawh si lo. Mei an chhem eng a, meichher nen ar chhiar chu an va en a. Ar pathum lai nghawng chu a lo bung reng mai a, an rap hle a ni. Tlangval ho chuan, Khawi, tuilum ila kan han puah sak ang che u, an ti a. Ar pathum nghawng bung chu an han puah sak a, thuk chungah chuan an khai a, Mu ang u, an ti a, an mu ta a. Hetih lai vel hi zan lai vel a ni tawh ang. Veng mawng lamah chuan ui palian tawk tak tih hriat reng reng hi a u ruah ruah reng mai a. Chu ui u chuan tlangval thenkhat chu a ti mu thei lo va, an rap deuh nen an meng ru reng a. Chutah ui u ruah ruah chu a lo hnai zel a, an riahna kawmthlang lawkah chuan a u ta ruah ruah mai a. Chutah an riahna bang chu a rawn ri dawp mai a, tlangval ho chu an tho suau a, an puan sinin an thu ta thap mai a. Mahse engmah thawm an hre zui leh ta lo. Mak an tiin an hlau ru fu a ni. Engmah thawm a awm leh tak lovah chuan an mu leh ta a. A tuk khuan han var chuan tlangval pathum chuan input chhuah an tum deuh a. Mahse an zinga val upa deuh pakhat chuan, E, inpu chhuak bik lo ve, kan la riak ho ang chu a tih avang chuan an inpu chhuak ta bik lo va. Pu Kawlhtea nupui fanaute chu tlangval ho hawn hnu chuan an chhungkuahin an titi sap sap a, an tlangval chuan, Ka pa hi a thla hrang dawn aniang, sumhmun ar chhiara ar an ai leh noh noh thin te leh ar pathum nghawng han bung hnawk mai te kha a mak a ni. A thih zan lah khan kan kawngka kan kawngkharah palian pui a lo dak hro mai kha nia. Tlangval leh nula thenkhat chuan ka pa hmel ang tein an sawi leh nghal a, kan inchhunga tual sum su awm te kha a mak a ni, a ti a. A unaute leh a nute pawh an ngawi rauh rauh a, hrehawm an ti ve hle a ni tih chu a hriat mai a. Zan lam chuan nu leh pa, pitar leh putar te pawh an lo leng khawm leh tel tel a. Kawlhtea nupui chu khumpuiah thuin a tap fap fap a, upa thenkhat chuan an upa thenkhat chuan an hnem a. Hetianga lungngaihna inngaihna hi chu khuareiah a reh ve mai a nia, upa ten lunglenna hi chu khuareina hnem ngai e an tih thin kha an ti a. Eng eng emaw sawiin an titi ho a, zan te a lo rei tan ta a, tlangval khuar inriak pawh ho pawh an lo hawng tan ta bawk a, upa ho khuar inleng ho pawhin hawn zai an rel ve ta a. Tlangval ho pawhin mutna te siamin an han mu a, tlangval ho hi chhun lamah hlo thlovin an hah thin si a, nitin lo a han feh hi chuan an lo hah thei bawk a, an muhil nghal mai a. Hemi zan kher hi chu khua thiang nuam a, thlaral lam ni mahse a eng hle mai a. Zanlai vel chuan khawr inriak zinga tlangval pakhat chu pawnah zung turin a va chhuak a. Kawmchhak lama zun pah chuan a han hawi phei chu a phu nasa mai. Kawmchhak bang awng atang chuan Kawlhtea chuan a nupui leh fate ho mu chu a lo bih kar mai hi a lo ni a. Chutia tlangval zan zungin a rawn en tih an hriat chuan a intilian ta hluai hluai mai a, a ding ta zun mai a. A nui deuh thu hian tlangval chuan a hria a, chutia mak tia a en reng lai chuan a lamah a rawn pen chhut mai a, chutah le tlangval zan chung chu ṭek chulin inchhungah a tlan lut a, a au thawmah a thiante an lo harh a, a thil hmuh te a han sawi chuan pawnah an va chhuak a, veng mawng lamah chuan ui an bauh thla luai luai a, engmah phei zawng an va hmu lo. An thianpain a thil hmuh dan an sawi chuan mak chu an ti hle a ni. Hetia tlangval hovin thlahrang an hmuh an hmuh takah chuan Kawlhtea nupui chuan puithiam a rawn ta a. Ani puithiam chuan arpui duma inthawi a lo rawt a. Inthawi zawh chuan an khaw puithiam chuan, In pa hian a la rawn kan fo che a nih hi. Zan tinin in mut dawnah favai hram in thukah mut chiah la, in pa thla chu a rawn lang tawh lovang. A reh hmiah mai ang, a ti a. Heta tang hian zan tin an mut dawnah favai hram thukah an mut ta ziah a, Kawlhtea thlahrang hmuh phah hmuh pawh a awm ta ngai lo a ni. Kum a lo tawp chuan Liandula pawhin buh a ngah hle mai a, a ram a tha bawk a, buh silai zawn a nei a ni. A han ngaihtuah a, a ram a tha si a, a lo neihna hi tuma la neih ngai loh ram a ni a, chul rih a tum ta a, an lalpa a va hrilh a, Lian Liandula chuan, Lalpa, ka lo khuh chul rih ka duh a, min phalsak mai teh. Lo chu ka pawt ve lo mai ang. Ka lo khu ram chang tha a nia, buh pawh kham ka la thar leh ngei ka ring a ni. Mai leh mai pawl lah ka ngah a, mai pawl phei chu ka la phur seng lo, a la let rem rum mai a, a ti a. An Lalpa chuan, Pu Liandul, i chul i rih chu. I chul i rih chuan i va fal bing awm ve, kum thar lo tur lah thingkhar zau lamah daih ṭheh ka tum si a. Nangmah chauh a lo bing i neih chuan i lo chu zu va ah a him dawn em ni? a ti a. Liandula chuan, Lalpa, thang lamah ṭan ka la ang a, sathang leh mangkhawng sahdal thang chep te ka uar hle dawn a ni, sa pawh kan ei tam phah dawn a ni mai alawm, sanghal dar a rawn thleng zut zut mai dawn alawm Lalpa a ti a, a nui hawk hawk a. An Lalpa pawh chuan, E ni maw, Pu Liandul, i chul chu zuk rit ta che ni e, thang lamah han tang la, sanghal sa pawh kan ei zing tak ang a, sazu leh chepa te, thehlei te pawh i awkin sa pawh i nghei lovang, mangkhawng te, thangchep leh sahdal te pawh uar la, sava sarep te pawh min rawn pe ve zeuh zeuh a ngai ang, a ti a. Min rawn pek ve zeuh zeuh a ngai ang, a ti a, a nui huk huk a. Liandula chuan, E Lalpa ka lawm e, ka van lei a, sa ka awh chuan ka awh ang ang, a te ber atang a lian ber thlengin i ei ve vek ang, ka kal tawh ange, a ti a, Lal in chu a chhuahsan ta a. A kum leh chuan Liandula chuan a chul chu a rit a, a thlo fai hun mai a, a vauah chuan a rem lai apiangah sathang a kam a, sahdal thangchep beai leh mangkhawng nen sazu chepa leh thehlei a awk thei khawp mai a, a thlam rapah chuan a rep tuar reng mai a, a sahdalah sava a awk reng bawk a, a thlam bulah sih a awm a, vau a tui chawi a ngai bawk si lo, a vau dep lam hmun thum vel laiah va hmun a siam a, a chhan chu a bal rawn ei tumtu sanghal te chu a thanga lo awh a duh a ni. A lo hualin sathang rinawm deuh deuh a kam teuh mai a, a rilruin kumin chu sanghal sa ei teuh tum teh ang a ti a. Vaimim a han thar vel lai chuan sanghalin a vaimim chu rawn ei an tum a, a sathang kamah chuan an rawn awk ngek ruai ruai thin a. Sanghal thanga rawn awk chu a silaiin a han kap hlum a, a sa a chan a, in lamah a phur hawng nghek mai thin a ni. Lalsadar leh thirdeng sa a pek tha a pe tha bawk a, an lalpa leh thirdeng pa chu an lawm thei hle a ni. An lalpa phei chu thehlei chepa leh sazu rep pawh a pe thin bawk a, an lalpa chu lawm hle a ni. Liandula hi a loah hian a riak chawt a ni mai a, silai a nei a, a loah sa lo lut a veng a, sathang a kam teuh bawk a, a vaimim pawh tum khat bak chu sanghalin an ei sak lo a ni. A sathang kamah an awk reng bawk a, a rilru chuan lo bing deuh a, neih hi a hlawk fu hi, sa lah kan nghei ngai lo va, tih fo tlak a nih hi, a ti a. Zan khat chu zan lai vel hian thlam hnuaia a mangkhawng kam chu a per a, a ri dap mai a, Eheu, ka mangkhawng kam a per ka ti, khawnge zuk en teh ang, a ti a, Hmeichhe rachhia a zuk en a, mahse a mangkhawng kam chuan engmah a lo delh si lo va, a kam tha leh ta a, thlam a han luh chiah chu a mangkhawng per thawm a hre leh ta a. A thlam atang chuan chhuak in a zuk en leh a, mahse a mangkhawng chuan engmah a lo delh si lo, a rilru chuan a va mak vel e a ti a. A thang chu a kam tha leh a, thlam a han thleng chiah chu a mangkhawng chu a per leh ta a, a va mak vel e a tih lai chuan a kawngkharah chuan Thinlang a lo ding hrup mai a, Liandula chuan, E e, nang i ni maw? a ti a, a silai an chuh a. A han kap chu a silai chu a tlawlh ta kauh mai a. Chu veleh Thinlanga chuan Liandula chu a rawn nem thlu a, a han thut leh ta mai a. Liandula chu thawk pawh a thaw tha thei lo. A rilru chuan, Thinlang tho teh, tho teh, a thawk pawh ka thawk that theih loh hi, a ti a. Thinlanga chuan, Awle, ka tho ang, Mahse, kan chenna ram i rawn ti che reuh nasa lutuk a, chuvang chuan zantin tun atang chuan ka rawn thut hrep ziah dawn che ni, a ti a, lo mawng lamah a chhuk ta chhur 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 a. Liandula chuan chutia zantin mai thin langan min thut ziah dawn chuan a van huphurh awm dawn ve, a ti rilru nauh nauh a. A han muhil sek chu a mumangah hmana Pitarte a hmuh thin kha a hmu leh a, chu putar Pitarte chuan Liandul Kha zan in chu thinlangan a thut leh hrep mai che ni maw? Zan tin mai rawn thut ziah mai che a tum leh nghal a, a huphurh awm dawn mang e, tiraw? Ka pui duh chuan naktukah i vau a luiah lungpui lian deuh bulah khan arpui dum leh arpa hlui sen min rawn pel a, tichuan kei leh ka thian ten i hlauh em em thinlanga leh a hote chu kan hnawh bo sak ang che. Naktuk zingah in vengah han haw han haw la, arpui dum leh arpa hlui sen chu Han la rawh, ka thusawi hi i tan a pawimawh a ni tih i hriatna tur chu In hnuaia i mangkhawngah khan naktuk zingah varung nupa a lo delh ang. Chu chu i nupui fanaute i hawn dawn nia, a ti a. Liandula chu a harh hlawl mai a, a mumang chu mak a ti khawp mai a. A tho a, chaw a han chhuang a, ina hawng turin vaimim te a han la khawm a, mai an te sikin mai te a lo va, mai maite te a lo va. Thlam a han thlen chuan a mumang kha hre chhuak a, thlam hnuaia mangkhawng kam chu a zuk en a. Varung nupa a lo delh tak tak a, a rilru ngaihtuahna chu a thui ta khawp mai a, a mumanga pitar te a hmuhin a sawi anga arpui dum leh arpa hlui sen chu pek a ngai dawn a nih hi a ti rilru a. Chawhmeh an siam sawk sawk a, tukṭhuan hma takin a ei a, a em lianpui chuan vaimim te mai an leh maite te a phur teuh a, varung nupa a ipte pui a ak bawk a, in lamah a hawng ta vang vang a. In a han thlen chuan a nupui leh a fate chuan an lo lawm hle a, vaimim leh maite mai an bakah varung pahnih nen a nupui fanaute chu an lawm dar dar hle a ni. Liandula chuan arpui dum leh arpa hlui sen a man a, ram lam ah a inphur liam leh ta a. Ram lama arpui dum leh arpa hlui sen an pain a ken pawh chu an nu chuan enga tan ngei ken tih pawh a zawt lo. Inthawina tur a nih loh pawhin tu emaw tih lawmna tur a niang tih a ring mai a, engmah a zawt duh lo. Liandula'n thlam a zuk thlen chuan a thlam chhungah chuan a puan thuah te leh rap chunga a thing hak te chu chhuatah a lo darh nuai nuai mai a, vut te lah chu chhuatah a intheh darh nuai nuai bawk nen Liandula chuan rilruin thin langah a lo che a nih dawn hi. Pitar te arpui dum leh arpa hlui sen ka pe dawn tih a hria aniang. Engatinge pitar te hi a hlauh viau le? Khawnge ka vau lui a, lungpui lian deuh bulah chuan ka ar ken te hi pitar te chu zuk pe vat teh ang, a ti a, a ar ken te chu a ipte puiah akin a vau lui chu a pan ta a. A vau lui a zuk thlen chuan lungpui lian deuh bulah chuan a va kal a, pitar te aw chuan, Lungpui bulah khan i ar te kha chhuah rawh, a rawn ti a. A ar ken te chu lungpui bulah chuan a han chhuah a, lui kam kham lamah chuan phe zauh phe deuh zauh a han hmu a, a han thlir chho a, engmah lah chu a hmu leh lem lo va. A ar ken a chhuah te chu a han en a, an lo awm tawh miah lo mai a. A han en kual viau pawhin a hmu ta lo. A rilruin pitar te khan a hla tawh a nih hi a ti a, a thlam lamah a chho ta a. A vau han lut tur chu chhak lamah sanghal ngek thawm a han hria a, a ri luai luai mai a, E, ka thangah sanghal a awk a ni ngei mai a ti a, a thawm hriatna lamah chuan a tlan chho ta a. A thangkamah chuan sanghal sum nga vel awm thau deuh mai hi a lo awk a, Liandula chu a lawm khawp mai a, a silaiin a han kap hlum a, a thang a han kam that leh hnu chuan sanghal chu a phur phei a, thlam leika changel hnah te phahin a sa chu a han chan a, a rep dul mai a, a rilru chuan naktuk zingah hawng ila a tha ang, zan inah pitar tein thinlanga lakah min veng dawn nge en phawt ang, arpui dum leh arpa hlui sen ka pe si a, a ti a. Lalsa dar tur leh thirveng sa tur chu a rep lo va, Liandula chu a hlim hle mai a, a sanghal sa rep ur pahin mei a tuah hluah hluah mai a, thlam chhunga tapa eng emaw zat chu a rep a, a sa tam zawk chu thlam kawtah sa repna siamin a rep a, zan a lo rei ta hle, zan a lo rei ta hle awm mange, tawk tawh rih ang, a ti a. Pawna a sarep chu thlam chhungah a seng lut a, mutna te siamin a mu ta a. A muhil dawn siar siar tih chuan a lo lu lamah chuan chiar nak nak thawm a hria a, a han ngaihthlak chian chuan pitar rual ni awm tak an ni a. An tawng riah chuan pitar ho aw ni tlatin a hria a, chutah an rak ta chul chel chul mai a. Liandula mak tih chu thlam pawnah a tlan chhuak a, a lo lu lam chu a han thlir chho va, pitar rual hi an lo tam em em mai a, Leia awm lovin boruak an lo leng kual sup sup mai a, an hnungah chuan puan tum tel ni awm tak hi an ak puar fur mai a, eng emaw hi an keng fur mai bawk a. Liandula'n an en chuan a mumanga pitar a pitar hmuh kha a lo tei kual zung zung mai a, pitar ho chu a lo ho kual niin a lo fuih zat zat a. Hetih lai hian lo mawng lamah chuan thawm a lo awm ve ta, a zuk en chhuk chu thinlanga leh hote an lo chho ve mup mup mai lo niin chutah pitar ho leh thinlanga leh a hote chu an indo ta. Thal alh theiin an inkap a, an det awn zuai zuai mai a, an au ṭen nasa mai a, boruakah an indo a ni a. Thinlanga hote pitar ho thalin a han kah fuh chuan an tla ri leh dum thin a. Chutah le bakah changin Vanlaizawlah chuan an han inbei ta tak tak a, pitar leh hote chu bak lian chi sai bakah an chang thut a, Thinlanga leh hote chu an ching ta nawk nawk mai a. Khua a han var meuh chuan Thinlanga hote bak baka chang chu an tla pheng phung mai a, a dam chhun ho pawh an tlan chhe zo ta. Liandula bulah chuan Pitar te kha lo kal a, Liandul, tuna chinah chuan Thinlanga Thinlanga leh hote hian an tibuai ngai tawh lovang che, a ti a, a nui var var a. Chu Pitar hmel chu a dang tial tial a, nula hmel tha em em ah a lo chang ta a. Pitar dang ho pawh chu a han en chho a, Pitar aw zawng an lo awm tawh lo, nula hmel tha em em vek mai ah an lo ding thelh huang mai a. Liandula chuan rilruin, Aw, an va han hmeltha hlawm em em ve le, a ti a. A bula nula hmeltha em em mai chu a han en leh a, a pian a nalh em em mai a. A mitmeng chu a fiah kak mai a, a hnar ngul chu nalhin a hmui te chu a sen ling hlar mai a. A han nui sai a, Liandul, Liandul kan kalsan ang che, kum tluang atan mang tha aw, kan inhmu leh tawh lo vang, a ti a. Chung nula ho chu an ral ta riai riai a ni. A tawp ta!